Hello hmasaiin Amawla Chawngthu channel lo thlir tu zawng zawng te min zavai in chibai leh vek ule vawiin hi ni 23 a ni a umm ka bike hi air filter ka thlak dawn a video rawn siam ve leh ila taite air filter hi 251 man a ni a dealer atangin ka lei a ka a manual book ah hianin ih kilometer singkhat sanga bawr velah air filter hi thlak tur a inti a chu chu tunah hian kilometer singkhat sang li zanga leh tlem vel ka tlan tawh a vawiin hi ka hman bawk a ka ti a kan thlak ange lockdown lai te a nia chhuah theih chuang lo va. A thlak dan te tawi te ka rawn siam ve ang a inlo en leh theuh dawn niin peih chuan step by step lutuk ang kha chuan ka ti lo maithei a umm lo thlir leh theuh turin ka rawn ngen cheu a ni e hmasa in umm hna kan tan hmain ih mi hming lam tur ka nei ve tlat mai a vawiinah hian mahni khan min rawn hrilh a kan thianpa sang beran ih Dindina kum 12 mi a ni a Zonuam ka video te lo en thin a ahh Sangbera kan thianpa government a kan luhpui thin ka mite nau ka mite nau kha a ni a hming rawn lam sak la a tia video te en thin a tia Dindina ka video te lo en thin avangin ka lawm em em a. Lo en chhunzawm zel turin kan ti sawm bawk che a ni, ka sawm bawk che a ni. Chuanin remchangah ih sticker te kan la inpe dawn a ni aw, fel deuh a awm tur a ni a, lehkha te tha deuh a zir tur a ni a, ka video te lo en zual ang a, video te ka lo siam zel ang a kei pawn maw nakinah remchangah sticker ka la peng che aw. Hna tan ang aw, hmasa berah chuan a seat hawn a ngai a, ah thil thar a ni lo a vawiin a ka tih tur hi hria tam tak pawhin awm maithei a, lo ning lo ula ti mai ang. Hre lo ve leh chhawng te an awm tak in tih thu ah ka rawn siam dawn a ni a hmasa berah chuanin khi kan hawng a tah leh tah hian a tawh awm a ka thawn ve ve tawh a ka lo thawn lawk tawh a hei chuan hei kan hawng ang a seat thlawn a tilai kilh a pahnih ka thawn tawh bawk a chuan tilai hian kilh a pahnih a awm leh a hei hi herh thlawn leh tur a ni a tanky thlawn a ngaih dawn avangin maw tanky hi kan thlawn ang. Tanky hnuaiah hian air filter a awm a air box ti lai hi air intake a ni ta a hemi hi box hi air hei hi air box chu a ni ta a ni hemi chhungah hian a awm a maw air filter kha thlawn phawt ang. Sangtea Lang dawn chiang lutuk. Na tho kha za kilh na vel ka chhiat thlawn zo tawh a ta in awm a chuan heta in awm bawk a ahh heta in pahnih a awm a chuan tilai hian plastic nut a awm bawk a umm chuan ka thlawn zo tawh mahse chumi hma chuan hetah ahh hei tilai mi hi disconnect phawt a ngai dawn a hei nen. Bike kan hriat darh a nih chuan kan hriat darh lai khan kan herh thlawnna kha a nat kha khawiah nge a awm khawiah nge hei hi a awm tih chhinchhiah theih chin chin chhinchhiah tur a nia vuahkhawm leh hunah ih kan hriat pawlh loh nan chuvangin thil kan hriat a nih chuan kan thianna lai kha kan hre chiang tur a ni a nih loh chuanin vuah thlak thleng nuai emaw vuah kim lo emaw palh a awm thei a chuvangin kan thiah lai khan kan chhit theih ang ang kan chhinchhiah tur a ni tips tawi te a nih chu. Ka thawn tawh a air filter ka thlak hmain ih mahnia petrol tlan kang kha maw kan check lawk teh ang tak a na hei drain chhuak vek ang a tah hian chuan a meter khu thlawn ila hnuai atangin. Enge awm enge buaina vel an check ris ang e hawng ris hmiah ang. Tanky ka train chhuak ahh ka train zo tawh a tunah chuan hnuai hei hawng ang. Tilai bawr hi tihfai tur an tia tunah khan Yamaha technician ho ka zawt a sai ka khawih vak ngam lo bal ang tih ka hlau a chuvangin WD 40 hi ka kap anga tilai hian ka duh tawk mai ang. Hi tinreng damdawi tinreng damdawi a ni tinreng damdawi tilai hi petrol a tam leh tlem lo teh tu ber kha a ni ta maw hei hi tiang che thei ta petrol a full khan tiang a awm a lawh in hetiang a awm tur a ni ta chuvangin tilai bawr hi tihfai tur an tia khan kap pawp a ti khan a dik tur a ngai ang. Nakinah service station lamah la kal ang. Air filter chu hei hi a ni ta a ni a hlui hei bal tawng reng khawp mai hei hi hlui a ni a hei hi thar hei thar hei hlui old one new one thar chu hei fai sar hlui chu bal tawlh tuk hei paih vang vang ang hei hi tian a invuang uluk taka vuah tur ania phui tha tur ania tilai sir zawng zawng hi a nih loh chuan air heti hian lut anga tha lo a tam a tah hian a lut anga filter anga air fai kha hetah a lut phei dawn tilai chu kan kilh ang. Khan seat ka vuah zo chiah a kilh pum zo vek tawh e umm lirthei kan lei reng rengin manual book a chhawm vek a ni khang manual book kha chhiar thin ang aw tih hi ka request duh chauh a ka bikers pui te a two wheeler pawh four wheeler pawh a ni vek a tiang manual book ah hianin kan hriat tur pawimawh tam tak ih Pho te te kan tih ve theih chin hi inziak vek a tah hian chhiar hram hram a tha tah hian entir nan ih a thlak hun tih ang reng air filter te pawh a thlak hun kha manual bawk a inziak vek a ni chuan ah entir nan engine oil thun zat tur tih ang reng te ah pawimawh chi hrang hrang chain pawh dan tur tih te ih accelerator a play awm zat tur tih ang reng te a inziak vek thil pawimawh tam tak a inziak a ni simple deuh deuh te pawh a ka chhiar thin ang tih hi ka request duh cheuh a viewers te maw kan lirthei te kan maintain na kawngah tam takin min pui thei a ni kan zawhna tam tak te pawh hi manual bawk ah hian a awm vek a ni chhiar peih chuan a awm vek chhiar vek turin ka ngen cheuh a nih chu. Umm duh thawk phawt ang tikhan vawiina ka video chu a mumal viau lo mahse an ti ve leh thin hrim hrim a khawngaihin min lo en sak leh turin ka hlauh sawm cheu a ah peih chuan in eng a peih loh chuan in lo en lo mai dawn nia bye.